kumzani liam ta a khan bai chuan khopuya emperor chuan e insiam sia ka bua saya athiam ti zwal ho pasari thlang chhuakin chu mi te chu 5 star chuan na chem a hlan chewa chu thil chu vo in ni thlengin e siam chin te chuan neyan chak thil ani Liu Ping 4 star cook chu Jiang Zheyan in elpuya achawa in elna chu nein Jiang Zhe chuan ne na achanga 4 star chem chu akuta hlana ni bok chuti chuan Jiang Zhe chuan chem somni pani na chu anei le ta a target dot le chu 5 star chem nei tu Ju Kongming ani atet lain Ju Kongming chuan an unawin alo hnar to Jiang Zhe chuan chu thil chu theihngil theilovin a 5 star chem chu laksak ngei adu ani Ju Kongming noodles dora chuan Li Nai chu a hnuaia training lai ani anin nel mel hle mase Li Nai chu e siam in customer te ei tur pe turin a chhor tam jok ma Ju Kongming chuan a 5 star chem manga sanga a chan lai chuan Li Nai chuan a rim lo hnim that thatin a mani ya a thom no ala thlak lo ti a hringal mase Ju Kongming chuan enga ma angai lem lo arim shiat na chalutuk chu alo fak sak da ya Li Nai chuan zan lama kong sira dor siam chin te ti angin training a zo nuwa a siam ve china a dor hon pui te chuan 5 star hotel a thok chu ni ve ila hetianga ka thok pe mi alawang ti in an fiam chin bok mase Li Nai chuan a chem man dan tur te chu bel taka a sha theinan a thei anga inzir reng chu adu ani Jiang Zhe lokalin blackfish noodles alama mase Li Nai chuan an nei lawa wangin an nei ang chu alo soi moi ve Jiang Zhe chuan blackfish noodle chau chu adu thung a chen omami chuan lo nei hlawin Li Nai chu a man tira Li Nai chuan a siam ngal sok sok Jiang Zhe po chuan uluk takalo enin ati dan turte a shil zau zawa Li Nai yin iwa thiam ve ti a fak chuan angoi zui mak a secretary bia in Li Nai chu a meche soikha ani nge yem azot non le ngat a secretary po chuan ani na le a thochin te chu a shil non le ei tura peima chuan duty local thoman sha ta wangin dor hong zong zong chuan rang takin an bung ro an seng sok soka Li Nai po in a customer chungai sak thei to lovin a phewat wat anin peirwalin an tlan chuak ngal diala an cherang hlom lutuk chu Jiang Zhe po chuan a thlir mol top ringot Jiang Zhe chuan a secretary bia in ama lo shwai tur chuan a cha ama a kalai chuan Li Nai churon in khallet le in a ei tur siam kha pe ka tuma mase Jiang Zhe chuan a thu soi chu angai thlape lawe Li Nai chuan no lui zelin heng la ya e siam ve satli anga min ngai lola 5 star restaurant na training like ani hi ati ta ka chuan Jiang Zhe chuan angai chang ve ei tur anin hlandon che ati duty local thom a shele si chu Li Nai chuan a bol ken chu a thlau bo ngal vek man mo takin atlan chele ngal bok Rasor Nuaya Jiang Zhe chu Ju Kongming restaurant kota ading renga kar chunga om ani wangin Li Nai chuan tunge an ni a mu thei mai law Ju Kongming an lu tura Li Nai ti chuan Li Nai chuan an kar da na lai a fu lo wanga hung chatura shil atum thu chu a soi ve bok Li Nai ti an lu nu chuan Jiang Zhe po a lut ve nga la Ju Kongming nen chuan in ma chonin Jiang Zhe chuan a thil tum tlang takin a soi zui bok Ju Kongming po in fair taka lo dorin a chawna chu apoma Li Nai chuan Jiang Zhe chu zo na pahni zo tumin a kau sang bok Khamizan Khan akal lui ve rengem ti a zo na le a ei siam kha adu kher chana zo na te chu Jiang Zhe chuan a changa chem chu lak ngei tu mem ni ati na ero Jiang Zhe chuan zo na pathum na ani wangin chan chu atum lawa Li Nai chuan a master chu a kuma tam to thu manga Jiang Zhe ril ru hne tum ma se Jiang Zhe chuan a tum chu sut le atum lawa ei siam in elna chu anchana master Ju chuan Ling Nai chu a chema man tir bok Li Nai chuan kumchan ve ala ral lawa wangin 5 star chem chu ala mang ve thein a in ngai lawa mase master Ju chuan in elna a achak lawani chuan tun bak chan som don lo ti in anor luya
ato pero master ju wana khara an ei siam an ei chin nu chuan master ju chuan a ei siama bol hlo atel za dik lo wangin ne na achang zo talo Lina chuan master ju an na nei arin hlel ni le doctor mu laia athu soi te ngai tua chuakin jangje ho tur chu Lina chuan zuya Master Khan adam lo wangin seasoning polza ta har satna aneya chuti ni lo se chu nang ai athiam zo kang atile sham Master Ju ten Lina yan ron ko ta ka chuan jangje chuan abenga chi rang hle Lina kal tur chu ko dingin a minga zot le I boina tur omlawa ti ina kalsan mak jangje chuan a secretary ne na changa Ju kong minga hnuaya training lai thala ka don Lina chu a en renga Fasha in an chin na mun panin chuta na thok ne na chuan Lina chan china zota na thok po chuan Lina yin chulai mun a fan fo chin thu chu alo shil ve bok kung kan le Lina te chuan an master chu an hnem ve boka ma se Ju kong ming eroin akum upato na te pomin dor chu en kol ring atum lo shim shim ti in a soya azir lai te chu ril ru ha taka siama du lawani an restaurant ming an lak thak lai po chuan ti thei nei lovin an clear chap kui kan kal masak nuwa Lina chuan a master chu azui zela kong an kal laia chan pui nga yan mu chuan an pui vat chu chuan Lina chu angai tuan na a master ne nanin mu masak ber na a sha chwa tir bok Lina chuan a master ne na a chem chu alak le sak le ngei tur thu chu atiama a master heroin a puala kol le chu a chul berin a she to lo thung ma se Lina chuan atum chu atiru ve tlata jangje mu hi lai chu amu manglama Lina nen an tet lai mu wangin a chan har pha a banga thalak angai hlu zwal atar na lampanin Lina thalak chu a thlir zui vong vong bok Lina le kun kan te chuan an master dor chu an mingin an hong thar le a dora chol ma saber te tan a thlone ei thei ti ma se an thil siam ei chin cha kan om lo Ju kong ming om to lo ti an shat veka wangin an kal dar dia ka Lina chuan customer dang an lo lan le be seina ala nei fan jangje alo kala customer ma saber te ta na a thlone ei thei ti chu lo she ve in alu zui bok chauka a chuan jangje an rel zuya an chong kam mana chunglam ngai damna an dil zui bok jangje chungchanga soilain jangje arun luta a ei siam lai a du tan en thei ti master Ju wan atar chin kha kun kan chuan alo lak thei ngil pal chuni in Lina po chuan phur lo deuin abwa sai saka jangje yan a ei tur siam a ei nu chuan a review na ngai thaturin a chela Lina chuan aning ru hle talent chu ineya ma se hetianga dor siam ti vel hi chu I ti chi anilawang a ti chuan Lina chu a thin rim hle jangje kal nu chuan a chut na le dokan man te chu a shufai sok soka queen kan chuan jangje huat ngo chan tur an nei lo alo ti ve bok customer an nei po an rin to lo lain an ron in zui lu zut zut hloma chutianga customer an nei thut chu an hlim pui hle sanga a to lo thu Lina yin a soi lai chuan queen kan po in customer an to lo thu chu alo soi ve boka lo tling chu anin ti dun viau bok ma se silmun lama chuan an customer te chuan an thil siam an ei manglo ti Lina chuan a mu a chubi rual chuan sarkar lama changa thu nei tu te an lo kal ve chia khang customer ho kha an ni lo tir chu ni in an dor chu hongzel tla kan ni empty shat nan review an lo nei tira an review a chelom bok nen dor chu khar zok turin an nor ta a Lina chu alom lo hle bok a chen na lama pan lain stepa chuan a in rap swala a kutbal chu enin jangje chu amo pu le ringot keimanen insom na anei lo jangje yan aron ti chuan a hoi chuak zoka a hnung loka chuan a lo ding reng to jangje chuan a chem chu englai powa phor thei reng ani thu soin a soi chaya Lina chuan a omna building a zol zui bok anom na alawin ang bok nen awan dwai chana chuan a pole ngala akal son tur chu a in chui le ngal jangje chuan a kor lukhuma chuan a pot kang lopa a in siam changa sok sok bok
Jiang Jae an blackfish noodles asiam don ti asha chuan an inathil eive adil ringot Jiang Jae po in alo rem ti ve mai bok Jiang Jae an e siam hlan chuan a in chu en kwal sakin a phone ri ti a shil zuya ma se Jiang Jae chuan a thil siam ril ru pe kem wangin a chong chu a shelo a phone lak sak tura a room lu lain banga thalak a tar ne lo lang deuh chu awa mu a pan lain Jiang Jae chu a run lang zui bok Jiang Jae ei tur siam chu tui ti takin ei zo veka an ei tur siam in thlau lu tuk chuan a hnuka ti ul ringot bok a fak sak lain Jiang Jae chuan a ma ne na in khai khin a chu lo thu chu a lo soya ka in khai khin hleinem I siam thiam thu ka soi ringot a lom ti in a thiam thu soi ma se a master ala tluk lo thu chu ala soi tel sham a cha a chu em wanga Jiang Jae chu lom thu shil sok sokin a chwa sana a master call zuin Jiang Jae a blackfish noodles tui bik lutuk chu chapur chungin a chana zo ringot li nai ho nu chuan Jiang Ju yang a leng ve le a Jiang I chuan angai sak vak lem lo Ju yang chuan a competition tel le tumna chungchang soipui pa in tui in tura in la ka Jiang Jae chuan Lina in hnu ani wangin in lo turin a shil Ju yang shil a ti hai hle bok midang in hnu ani kha ti ringot ma se Ju yang chuan a she thiam ta viawa a chan pa chu adang lam to ti in a fiam hlut bok a local chan ber chungchang a soizom le hnu chuan Jiang Jae chuan a tui in tur lak chu a lak sak ta daya li nai chuan na a nei lo miawa wangin Jiang Jae restaurant thok tur singa chuan a interview wa Jiang Jae chuan CCTV a changin a lo thli thlai ve reng bok testin maya chuan a fel chho char chara midang ai a chak lo fal zel bok ma se a chan char thar songdo bula ero a thoveng hle a test na hnung ber po songdo nen chuan an neya a ei tur siam chu a chuang ve hle Jiang Jae ya na result ngai changa hori photura ati chuan li nai chuan in ring tok takin a chwa sana Jiang Jae chuan li nai thil siam chu thlir rengin a secretary ne na songdo thangjok turin ati ngal na thok pathum an lak thar zinga li nai tel ve a secretary in Jiang Jae ne na chuan in me shat tir nei sakin li nai chu store manager turala kani Asiam tu tur angin lu in be sei ve bok ma se na thok tur interview wa khan na ruak zong zong kha a apply veka wangin ani chu khoya po da theya ni li nai po chuan limel puthara ti hle a midang kal nu wa Jiang Jae ne na chuan thok tur min du lo te chuan min tho tir lo ve mai tur che alom ti in store manager da ya a om chu alom hlul lo ani ma se Jiang Jae chuan na irun dil si alom alo ti sak maya li nai chu alom lo zwal sau Jiang Jae chu a hoilet le a songdu le li nai te in nel taka lo in bia a mu chuan alom lo hle li nai chuan store room a chuan ati tur angte a in kwala chaukalam abi thapa bok Jiang Jae yan customer te order a zo lai alo shat ve chuan asa ngama mo tur lo pe wat ma se chu thil chu a hna ani lo wangin Jiang Jae chuan a secretary ne na store manager te ti tur chin a soi tir khera mani na cheu chang turin ati bok li nai chu thin rim takin store room a chuan a lut le a akut kor chu a pai ngal chhuai ma se charin ada chale ngala na thok ten an chol laia dokan an kil chap chuan thok tharan ni hloma wangin an phur tlang hle li na ya om ve lo wanga songdu wan kawa tum lai chuan Jiang Jae lo kala na thok ho ma a soi tur angte a soi zo chuan store room lam chu apan ngal li nai chuan secretary in ati tur soi te sherengin bungrua te a in dotin a rem fel veka athil tem chin alzeta wanga awak tur chu Jiang Jae chuan lo mu in khata khan ilwa ka ni chuan ibang nga lang ati a lina in herzok chuan athil ra rapialin atla thangal wane thak takin Jiang Jae chuan alo dom man hlau anin tharwalin anin beng fai ve ve a athil lo tem chin chu Persian chipol lo ni in Jiang Jae chuan tuipe in I thakhat lo nen a in hu to kang ati saka li nai chuan atui in a phu teuh hle I cha chwa chuan
i ai thok tur ka roi nga lang Jiang Jian a ti le rual chuan a top chot Jiang Jie chuan staff dang te hne na a soi to an chhun thil ei tur chu an mani kuta om to don ti a shila anin siam chok chin don ani Li Nai chu a thil shatin a ti hlim hle a Jiang Jie point a nui ringot song do chuan Li Nai hne na a ei siam ni tur ni ma se siam mai tur ala shat lo wangin a puina adila Li Nai chu a hun a kian masadu ani Li Nai po alo phur hle na thok hawin cholan nei lai chuan songdu nen chuan in be chotin a ei tur al lawati te chu chi alak sakwat Jiang Jie chuan an pani in nel mel lutuk chu mu she o malo ti hle a Li Nai thil siam ei nu loka a in thiar fi hlim ngal Li Nai po in a zui ve wat Li Nai chuan chutianga a om chana zota Jiang Jie chuan a ei tur siam chu a tuilo thu lo soye Li Nai po alung oi bik lawa amma mo phurna ani awangin chauka chep taka midang bung ro man a ol a manga bol lo po an man bang a khom chop nok nok bok har se tak chunga a bei ve ani wang chuan alom lo hle midang omna lama insuyin Jiang Jie chuan a thil siam a hnim tira arim shat sang sang a soi chuan a tel ni mia lo rim anam tela chu thil chu Jiang Jie chuan a shat awanga lung oi lo ani Jiang Jie a thu soi chu pom du mai lo chuan Lao Ju noodles house an ei siam po an ei du thau ti in a chang ve tlata Jiang Jie a secretary chuan lo changin Lao Ju noodles house lak nyam chan ber te chu a soi saka a soya diklawa om lo wangin Li Nai chuan nyal ngai na a shelawa Jiang Jie chuan ibang don nge ka thui zom don ti in a kalsana midang an kalve nu chuan songdaw kovin a ei tur sia midang in an fakla ya chutiang thil a thleng chu a she thiam theilawa songdaw chu a ngai dan dik taka zot bok songdaw chuan a tui tok lo na chu pe hel takin a shila midang te chuan faksak ve bok ma se an ei ban hnem dana chang chuan a she thiam ve ta bok Jiang Jie hne na chuan bana du zok thu soin a chief court chu a da le ta ma se Jiang Jie chuan ol sam taka bang tur chuan a phal chia lawa anin mu masak ber zana thil thleng hmang chuan ei tur le saka bathu a shila Li Nai po in a pom ve mai bok an restaurant chulna a chuan Jiang Jie chuan chief menu a order ra Li Nai chuan a taw don ti a sha ta wangin a lo hu phur hle bok ei tur an chop nu chuan Jiang Jie chuan ei tur zong zong manza ta soya Li Nai po chuan atawati chu phalovin a le pe ka le sak zok mai chu arota Jiang Jie po in arem ti ve mai Li Nai chuan ei tur ei la ya Jiang Jie yan en reng awang chuan ei ve turin a shila I bek kha a reng tu mem ni ati lai chuan restaurant changka ngani awangin arem lawem ni alo ti let ve nga la a bek chu ada ta thau Li Nai in bana tumna chu Jiang Jie chuan a nar sak ngal thok turin min du lawani lom ni ati chuan Jiang Jie chuan store manager na chu aman atlin ber dona wanga la ani ti in a soya interview nei ni ya arim shat na chatak chu a sheve renga ni chu wanga store manager na chelti ra ni bok chutianga arim shat na afak saka wang chuan Li Nai ril ru chu aniam le ta deuh bok Li Nai chuan a ho konga Zhao Jingjing nen anin hmu a Zhao Jingjing chu an restaurant chulna a chief khani in an hma loka Jiang Jie nen in ilna an nei dona chumi shereng chuan Jiang Jie chu an restaurant na akalani Li Nai po chuan in thlashung takin a in hmel sha tira Zhao Jingjing in a restaurant thok tura a som chuan a chan tur a she thiam lo hle an dor po an ei siam tuilo wangin khar sakan ni a chuti chung chuan an hne na thok tura a du chan chu om thein a shelawani Zhao Jingjing chuan tlang takin Jiang Jie nen anin ilna nei tur chu a shela a 5-star chem chu alak sak theinan pui turin angen bok ma se Li Nai chuan chumia chuan ti thei a ne she chuang lo Zhao Jingjing chuan Jiang Jie ril ru hne sak turin a ti a 5-star chem chu nangpoin akuta changa laki du anilom ni ti in a thlem zui bok chutianga a soita ka chuan Li Nai po in ril ru thara pu a ma se chem chu keima nge in kalak sak du ati chuan
Zhao Jingjing chuan osam taka aril ru a ne thei don awangin a thu soite angai poimo viau to lo a karta pek nuwa a kalsana Rasur hnuaiah chuan Li Nai chuan a apartment omna lam chu pana tuma Jiang Jia thil soite a hre chuak rauh restaurant a anom lai khan Zhao Jingjing in a hmudon ti a hre lok dai to a ti tur chin a hril thlap Rasur ma se a be khum chung chuan a kal luya Jiang Jia nen in tokin Jiang Jia chuan a thil khaya pe a rit awanga ken chhok tur a ti chuan min pe do ni motia a lo ti nuwa Li Nai chuan engtin nge Zhao Jingjing in a hmudon ti a shat lok theia zota Jiang Jia chuan restaurant anom lai ya a enjoy reng thu chu a hril ve bok Li Nai a ruma a lutur chu Jiang Jia yan a lo kola a thil ken tir kha alak thei ngil thu soin nei mai turin a hrila Li Nai po chuan hritlang dam doya tan a tha ti a shat awangin van nei in ti zetin a nei ngal mia Li Nai chuan Jiang Jia thil ti pui te ho chu a hre thiam lo hle a Zhao Jingjing te restaurant a an chief hlui a hmu pui ngot na chan po a hre thiam lo kui kan chuan Baju ma Li Nai pa bwal pa in a hril fia ve zela Zhao Jingjing chan chin te po a hril cheu bok ma se Li Nai chuan Jiang Ji an hlau em mai chu a chan ala hre thiam chuang lo